ole ngai thatu te ama sa in chibai leve pule ka thon thu chiar lo ngai thatu te in vai in lom thu ka shil chewa lo la ngai thachun zum le je tur te midang te ni na te min lo share kwa chak ve le je tur te in khongai na ka ngen le chewa chuan comment thei lovin YouTube lam hian min lo da sak le thina a comment thei lavani po in like te min lo pek sak le zel turin in vai in ka ngening ka som le chewani e man lai hian tlang hring moi em maya chuan lalram pakhat hi a oma chu lalrama lalina chuan lalfanu mel thatak mai finolai hi a oma finolai chu lalfanu mel tha le ngil nei tak mai ani ba ka chuan asam rang ka chak rung moi em maya wang chuan an lalram chung mai ba ka chuan an chen om lalrama te po chuan ama shilo tu chu mi tu ma anum lawang ti the hial tur khopin alarani ajil ruthiang hlim na le angil nei na wang chuan an lalram chunga mitin te chuan an ngai na em veka ma cheral fanu finolai chu mi khohar thei tak mai hi ni in alunga leng thin em maya chu wang chuan lal in kulpon lama te chuan kal chu a ram hnuaya han len kho thon vel te chu anwam ti zong tak mai ani ni tu khat chu jing ni chuak eng moi tak mai hnuaya chuan lal fanu finolai chu ram hnuaya te leng kho thong turin akal chuak le ta a lal ina changa lawak lawa chuan ram hnuai makle dangdai tak mai hi a oma julai mun chu a han thlen chuan thom engemaw hi a heta a chu enge ni hria tuma a han ngai thlak chian le deuh hnuwa chuan chanpui tu awa mang ang au thom ani ti a heta a finolai chu me cheno pang ngil nei tak mai aniang nge chuan a chanpui na ma mo tu an omani ti a hriat vele chuan thom a hriat na lampan chuan akal ta ngal vata thom lo chuan a hmun chu awa thlen chuan mite chi pakhat hi thingkung tlu in alo del bet reng mai chu awa muta ni lal fanu finolai chuan mite chi chu thingkung in a del be na tanga lak chhuwa tum chuan thingkung chu a thei top chhuwa in chawi kan a han tuma nasa taka a be fan hnuwa chuan a topa chuan thingkung chu a chawi chon thei ta shama mite chi chu a chan chuak thei ta ni mite chi chuan akora vai vut le thilbal dangkai te a han ti fai pa chuan lal fanu finolai hna chuan ama arun ran puya wang chuan lom thu a soi mol mola kachunga ithil ti te wang hian kalom ema wang chuan rulet ve che ka duwa du thu sam theina ka pedon che ni tuna hian du thu samla chu ka ti hlotlin sak don che nia ati a chu thu chu a han ria chuan finolai chuan makati in alom ril ru hle boka hun engemaw chen chu uluk takin a hanin ngai tua wanga ti chuan chu mite chi grimbol a hne na chuan a du thu sam chu a soi chuak ta a thil thar danglam tak kalaton ngai reng lo te ton ka cha ka khoilai hmuna emo kalaton ngai reng lo thil te tong tura kal chhuwa ka cha ka ni ti in a soi ta a grimbol a chuan finolai hna chuan ole i du thu sam te chu ti hlotlin ani nge yang naktuk jinga helai hmuna hian min huturin rongkalla i thil tu te ti puitling tur chuan ka hruai don che nia ti in a soi ve ta a ti chuan finolai chu mite chi grimbol ane na anin mang tha fel hnuwa chuan lal in lampanin a hong vele ta ni chumi tuk jinga chuan lal fanu finolai chu ma taka thowin ram hnuaya grimbola mutur chuan phur min akal ta a ram hnuai awatlen chuan julai hmuna chuan
mi te chi krim bola chuan alo nga ka jan to a akuta chuan thing hmanga siam bom tereu te mai hi alo kenga lal fanu finolai hna chuan he bom chunga hian map nangma kai shwai tu tur chi a umduna he me pina a kai shwai na ang chi a kal zelin thil pathum iwa mu chuak dona pakhat na chu crystal hmanga siam chabi ni in a pahnih na tan chuan silver locket aninga chuan a pathum na tan chuan rangkachak epul ani thung don ani chung thil pathum te I mu chua huna chuan thil hlutak mai finna an mani tang chuan izir chuak thei don ani ti in a hril ta ni grim bolan chu tiang thu te a han hril hnuwa chuan finolai chu alomin alo phur to em maya grim bola hna chuan lom thu a soizo hnu in a thil pek chu alata a chu bom tereu te mai chu ngaklel takin a han hong china a chunga chuan grim bolan a soyang nge chuan map chu alo oma chu me patang chuan thil eng dam dap mai hi alo chuak le sep mai boka thil eng kim mai chuan finolai chu ati phurin kalwat wat chu achak to hle ani ti chuan finolai chu adu chu chamte ti puitling tur chuan thil thar te muchuak tur chuan akal chuak chanta a me pin kalna tur kong a ko muang chu azui zela ram hnuai pikle chamup mai te akal tlanga luite tlang pang oile khokrok tak mai te akal tlang vek hnuwa chuan atopa chuan mun pakhat hi awatheng ta hlol maya chulai mun chu mun biru taka om puk ni in achunga chuan crystal chabi a oma chu crystal chabi chu dragon hlaom em mai chuan aveng ran maya atira chuan chu dragon chu a hlawa wangin finolai chuan puk chunga valu ngal mai chu a hre deuh hle a ma se a fin na le a huai chen na zong som khom chuan chu dragon hnai dan tur chu a ngai tua ta a abul hnaya a han kal ta ka chuan chu dragon chu alo rinang le alanda nang em chuan alo hlau om lem lawani ti a hita a chu puk chunga chuan unrei taka tang to a ama chawa lo kho sa char thin to ani wang chuan a khuwa alo har ve in thian kom tur te alo du ve em mai hi alo ni a finolai chuan chu dragon chu thiana siamin a kom ngei ta a dragon chu a hlimin nuam ati em maya finolai chunga chuan alom awang chuan finolai in crystal chabi azunga ni ti a han rian hnuwa chuan finolai chu phal takin crystal chabi chu alo petani crystal chabi ane hnuwa chuan finolai chuan ajin kong chu azo chunzom le chanta a me pin kalna tur kong a ko mu chu zuin akal le ta zela hun engemaw chen akal le hnuwa chuan ram hnuai chu pelin dil a hnuai silver locket omna chu a thleng le ta a chu dil chu a thlen vele chuan chu dil a om lasi hote chuan lo hwal velin ama chu an lo ti buai ngala finolai chuan an mani chu hlau du lo le an chunga chuan thinrim du lovin thatakin alo dong chunga chu chuan lasi te chi hote rilru chu a hne in finolai hna chuan an zona khir tak mai zo tur te a chang dik the ni chuan a thil du silver locket chu an pek tur thu an lo hril ve ta ni ti chuan lasi te chi hote chuan finolai chu zona khir tak mai te chu an han zo tan ta a finolai chu mei chino pang fing le hriat na zau tak mai ani wang chuan an zona har sapui mai te po chu a chan na tur alo hre thei zel maya
chuan la si te chi ho te chu ati lom awang chuan Finolai chu dil monga silver locket chu lak chua sakin alo manatan anlo pe vele ta ni atopa chuan map chuan Finolai chu thei huan makdang dai tak mai na mun hi ashwai thleng ta a chu huana thei kung ho jinga chuan thei kung lian fal big mai hi a oma chu thei kung lian maya chuan rang ka chak pul chu ara a ma se chu thei kung chu doi manga ai kai tlat ani wang chuan azara te chuan tu tan ma a hanlon thei ani lawa chu wang chuan Finolai chuan rang ka chak pul chu alo theina turatan chuan finna amamole ni ti ashe thiam ta a hun engemaw chen chu ati dan tur chu a han ngai tua wanga ti chuan puk chunga cheng dragon kho har tak mai atun tak te dil chunga cheng la si te chi ho te jo na har tak mai te kha a han ngai tua chuaka fin na dik tak chu khongai na le sia thiam na changa lo chuak ani ti a ta a ti chuan thingkung bula chuan vakal hna yin chu thingkung chu abita a thingkung ro pui tak mai le changkai tak mai ani thu te shilin a han fakta a chu afin na le aril ru thiang hlim tak mai chuan chu thingkung po chu alo tilom vele ta maya ti chuan azar te chu ti hniamin lalfanu Finolai hne na chuan akunga ra rang ka chak apple chu lo turin ashil ta ni ti chuan chung thil hlu tak mai pathum te awaya a han nei tak nuwa chuan lalfanu Finolai chu ram hnuaya mi te chi grimbolan alo nga na mun lampan chuan lim takin akir le ta a grimbolan lalfanu Finolai i alo mu chuan lim takin alo nui sanga iti tha lalfanu tuna chuan thil sia thiam na le finna khongai na te apathumin awain ilo nei ta vek ani hi hei hi ro hlu ber mai le thil thar mu chua ta na thaber mai chu ni ti in lim takin lalfanu Finolai hne na chuan alo soya grimbolan hne na changa chutiang thu te a han sia hnuwa chuan lalfanu Finolai chu alo hlim ma ti chuan chumi hnuwa chuan mi te chi grimbola chuan a magic mangin lalfanu Finolai chu an lalrama chuan ada le ta ni lalfanu Finolai i an lalrama ale le hnuwa chuan a thil ton zong te chu an lalrama mi te hne na chuan a hril chhawng ve zela midang te hria thiam na te huai chen na le ngil nei na poimo zia te chu an lalrama mi te hne na chuan war takin a soi chhun zom zel bawk ani ti chuan hun te local zelin lalfanu Finolai po chu alo puitling ve ta a alo puitlin hnuwa chuan apa lal thutthleng ro chun tu chu ni in an lalrama chuan ro rel tu alo ni ta boka afin na le arem hria na te midang te hria thiam na nga tak mai le mi khongai thei tak mai ani na te wang chuan lalnu tha le ro rel thiam tak mai ni in an lalram mi puite po chuan an ngai na in an za vek ani ti chuan ngil nei na le dik taka ro a rela wang chuan lalnu Finolai i ro re na hnuaya chuan an lalram chu alo ro puin alo thang duang zwal tela chutia an lalram alo ro pui tak awang chuan an lalram chung mai ba ka chuan an then lalrama thleng te po chuan lalnu Finolai ming chu alo la rin mi te ngai ven le hriat alo hlo ta hle ani ole atop hlenga ka thon thu chiar in lo ngai thla ka wangin in zawai chunga lom thu ka soi le tuna chuan Bible chang toi te ka lo chiar le lo ka nge Psalm number za sumni pangana chang khat na le chang ni na thu hi kan chiarange lalpa ring tu te chu Zion tlang ti ngin ruwa lo kumkho a reng turang chu an ni
tlang te chu Jerusalem vela a awm angin lalpa chu ami te vela a awm thin tuna tanga kumkhua in englai puwa kan hne na om reng min tiam tu pathian nung nei tu kan ni ti hi shereng thinila kan nuna harsat na le mang anate nat na le lungai na te alo thlen chang po in pathian hne na thlenin a hne na lulut wat zel thinila pathian thamwa na le puina a tran puina dom tak chu kan chang nge do na ni kan pathian hi pathian nung engkim ti the ni ti ringama bible a thu min tiam te ataka mangam tu piang ne na chuan a thil ti theina le aro puina te hi atakin apuang chuak zel thina ni